Rapunzel lettu Laltanzova Khiangte. Hmanlai hian nupa pakhat rei tak an inhneih tawh hnu pawha fa nei thei miah lo mai hi an awm a, fa neih an chak ve em em thin a ni. A tawp a tawpah chuan an nu chuan Pathian fel takin an duhna te chu a tihpuitlin sak dawn niin a ring ta a. Chu mite nupa chuan an chenna in hmalam tukverh te tak te atang chuan huan mawi em em leh nuam tak, pangpar nalh ber ber leh hnah mawi tak tak te awmna an hmu thei a ni. Chu huan mawi tak chu bang sang tak hian a hual chhuak vek a, huanah chuan tumah an lut ngam lo va, a chhan chu lasi thil ti thei tak mai, mi zawng zawngin an hlauh vek huan a ni tlat mai a ni. Ni khat chu tukverh bulah chuan an nu zawk chu a ding a, khawvela Rapunzel mawi ber hi a hmu a, Chu Rapunzel hnah te chu a hring mawi em em a, a thar hmel em em bawk. Chu Rapunzel hnah tlem tal ei chu a thil chak ber a ni a. A chakna chu nitinin a zual zel a, engtiang a lak tur nge hre si lova a dam loh phah ta hial mai a ni. A pasal chuan a nupui dam loh dan chu mak a ti a, a hlau hle mai a. Ka nupui duh tak, engin nge ti na che? tiin a zawt a. A nupui chuan, Kan inpiah huan chhungah sawn Rapunzel mawi em em a awm a, tlem tal ka ei loh chuan ka thi ngei ngei dawn a ni, a ti ta a ni. Chu pa chuan a nupui chu a hmangaih em em bawk. Chu pa chuan a nupui chu a hmangaih em em a. I nupui damna i duh chuan Rapunzel saw i lak a ngai a, eng thil pawh lo thleng se i la ngei ngei tur a ni, tiin amah leh amah chu a infuih sauh sauh mai a ni. Tichuan le, khua lo thim a, zan a lo nih chuan Lasi huan hungna bang sang takah chuan a lawn ta a, huan chhungah chuan a tum thla a, hmanhmawh takin Rapunzel eng emaw zat chu a la a, a nupui hnenah chuan a hawn ta a ni. A nupui hnenah chuan a hawn ta a ni. A nupui chuan ei theih turin a lo siam nghal a, a ei chakna rei tawh avangin tui a ti em em mai a. A tukah phei chuan a ei chakna chu a hma aia let thum laiin a nasa tawh a ni. A damna atan an pa chu huanah a lawn luh leh a ngai a, zan a lo nih chuan a lawn lut leh ta a. Mahse, huan chhung an lut chiah chu a phu nasa kher mai. A hmaah chiah chuan huan neitu lasi chu a lo ding reng mai a ni. Thinrim em em hian a lo en a, Ka huan a i rawn lut a, ruk ru angin Rapunzel i ru a maw? He thil hi engtin nge i tih ngam? I tihsual man hi i tuar ngei ngei ang, a lo ti a, thinrim khawp mai a ni. Ka thil tihsual hi min ngaidam hram rawh, a tul em avangin ka lo kal a ni. Ka nupui chuan kan tukverh atangin Rapunzel hi a hmu a, a ei chak ta em em a, tlem tal a ei loh chuan a thi dawn si a, ka lo kal lo thei lo a ni, a ti a ni. Lasi thinrimna chu tlemin a reh deuh a, I sawi ang hi thil awm dan a nih chuan Rapunzel hi i duh tawk lak ka phal sak ang che. Mahse, he intiamkamna hi i zawm tur a ni ang. I nupui fahrin tur hi min pe tur a ni ang a, keiin fa angin ka enkawl dawn a ni, a ti a. Mihring hi chuan kan hlauh lai tak tak hi chuan engkim hi kan lo pawm vek mai thin hi lo ni a. A nupuiin fa a han neih chuan Lasi chu a lo kal a, an fanu naupangte chu Rapunzel tiin a ko a, a la bo ta a ni. Rapunzel chu ni hnuaia cheng hmeichhe naupang zawng zawng zinga hmel tha ber a lo ni chho ta a. Kum 12 a tlin chuan Lasi chuan i ramngawa inchhawng sang ding luah chhungah chuan a kalh hnan a. Chu inchhawng sang chuan kawngkhar a nei lo va, a chunga kal chhohna kawng pawh pakhat mah a nei lo va, a chhipah chuan tukverh te tak te pakhat chauh a nei a ni. Chu inchhawng sangah chuan lasi in luh a duh chuan a hnuaiah a ding a. Rapunzel, Rapunzel, i sam kha min rawn thlak sak rawh, tiin a ko thin a ni. Rapunzel chuan sam sei nalh em em hi a nei a, a sam chu rangka chak mawi ber ai pawh a mawi a ni. Lasi aw a hriat chuan a sam zial chu a han thlah a, Tukverhah chuan a thlak thla a, a sam chu lei thleng turin fit 60 lai a thlak a, lasi chu a rawn lawn chho ta thin a ni. Kum eng emaw zat a liam hnu chuan chu inchhawng sang awmna ramngaw ah chuan Lal fapa hi sakawrin a lo kal a. Inchhawng sang bul a thlen chuan zai mawi em em hi a hria a, mawi a ti em avangin ding meuhin a ngaithla a. Chu aw mawi tak chu Rapunzel a ni, hun khawhral nan a lo zai a ni. Lal fapa chuan chu zai mawi em em awmna ah chuan lawn chhoh a duh ta a. Inchhawng sangah chuan kawngkhar a han zawng a, mahse pakhat mah a hmu zo lo a ni. Kawngkhar a hmuh zawh si lo avangin in lam panin sakawr nen chuan a inkhalh haw ta ringawt a. Mahse, hla mawi taka ngaihthlak khan a rilru khawih em avangin nitin ramngaw ah chuan a kal a. Rapunzel-i zai chu a ngaithla thin a ni. Vawikhat chu thing phena din laiin inchhawng sang bula lasi ding khi a hmu a. Rapunzel, Rapunzel, i sam kha lo thlak thla rawh, a tih ri chu a hria a ni. Rapunzel chuan a sam chu lei thlengin a lo thlak thla a, lasi chu a awmna inchhawng sang takah chuan a lawn chho lai a hmu a ni. Ka thil hmuh saw inchhawng sang a lawn theihna leihlawn a nih chuan engtik ah emaw lasi tih ang sawn ka la ti chhin ve ngei ang, ka van nei ve mai thei asin a ti rilru a ni. A tukah chuan Lal fapa chu inchhawng sang bulah chuan a kal leh ta a, thim thet thetah chuan Inchhawng sang chu a pan hnai a, lasi ti ang chiah khan, Rapunzel, Rapunzel, i sam kha lo thlak thla rawh, a han ti a. Rapunzel-i chuan a sam chu a lo thlak thla a, Lal fapa chu inchhawng sangah chuan a lawn chho ta a ni. Rapunzel chuan Lal fapa lo kal chu a han hmu thut mai a, Lal fapa ang chu a la hmu ngai si lo va, a hlau em em mai a ni. Lal fapa chuan aw nem leh zai dam tak hian a bia a, a zai chuan a rilru a hneh thu leh a hmel a hmuh hma loh chuan rilru nuam takin a awm thei lo tih te a han hrilh a. Lal fapa zai dam zia leh fel zia a han hmuh chuan Rapunzel-i hlauhna pawh chu a reh ve nghal a. Lal fapa chuan pasal atana duh leh duh loh a han zawt a. Rapunzel-i chuan a rilruin, Lasi Peter Frogothel ai chuan fel zawk hle in a hria a, Lal fapa chu pasal atan a duh thu a hrilh ta a. Lal fapa kut chu a vawn sak a, I bulah lawm takin ka kal ange, Mahse, he inchhawng sang atanga chhuk dan hi ka hre lova, i lo kal apiangin silk zai min lo ken la, leihlawn atan ka lo phiar dawn a ni. Ka phiar zawhah chuan ka lo zawh thla ang a, i sakawr hian min hruai thei tawh ang, a ti a. Lasi Peter chu chhun lamah a lo kal thin avangin Lal fapa chu tlai tina lo kal ziah turin a intiam ta a. Lasi chuan Rapunzel chunga thil thleng chu pakhat mah hre lo va, mahse nikhat chu Rapunzel-i chu a tawng sual ta hlauh mai a. Frogothel, engtin nge nakin lawk a lo thleng tur Lal fapa ai hian inpawh chhoh hi i harsat zawk tlat le? a ti a. Rapunzel, enge i sawi? Khawvel mite hmuh loh ah ka dah che maw ka ti a, chuti chung chuan min la bum fo a ni maw? a ti tawn tawn ta mai a. Thinrim takin Rapunzel-i sam mawi em em mai chu a ṭham a, a kut vei lamah chuan vawi eng emaw zat a han vial a, a kut ding lam chuan bakche a rawn lek chhuak a, a tan sak ta hmawk hmawk mai a nih chu. Khawngaihna reng reng nei lovin Rapunzel-i chu hmun hrehawm takah a kalpui a, hrehawm tuar turin a hnutchhiah ta a ni. Hmun hrehawm taka Rapunzel-i a kalpui ni chuan Lasi chuan Rapunzel-i sam a tansak kha inchhawng sang chhip zum laiah hian a phuar bet a. Ni dang ang bawkin Lal fapa chu a rawn kal a, Rapunzel-i chu a rawn ko leh ta a ni. Sam lo inthlak thla ah chuan a lawn chho va, mahse a hmangaih Rapunzel-i kha a lo awm tawh reng reng lo va, a aiah chuan lasi zawk chu a hmu ta thut mai a. Chu lasi lah chuan huat hmel em em hian rap thlak tak mai hian a lo melh run mai a ni. Lasi chuan tifuh in ti takin, Aw, i hmangaih hmu turin i rawn kal a, mahse kha sava nalh tak kha a bu ah a awm tawh lo va, a zai tawh hek lo. Zawhte in a la a, chu zawhte chuan i mitmu pawh a kher chhuah sak dawn che a ni. Rapunzel-i chu i chan a, I hmu tawh ngai lo vang, a ti a. Lal fapa chuan chu lasi ṭih bai awm tak chu a hlau em em a, a hlauh em avangin in chhawng sang aṭang chuan a zuang thla nghal a, a dam chhuak hram hram a. Mahse, a zuan thlaknaah chuan hlingin a mitah a chhun palh hlauh mai a, a mit a del phah ta a ni. Mitdel a nih tawh avangin haw kawng pawh a hre tawh lo va, ramhnuaiah chuan a vak kual a vak kual a, kalna tur ber pawh hre lovin a vak kual vel a, hnim leh thing zung bak ei tur pawh a nei lo va, nupui atana a neih tawh Rapunzel-i a chan avang chuan lungngai takin a tap a tap ta mai a ni. Kum engemaw zat chhung chu chutianga lungngai tak chuan a vak kual a. A tawp a tawpah chuan rethei taka Rapunzel-i chenna hmun chu a va pawh ta hlawl mai a. Rapunzel-i chuan an pahniha an fa phir pahnih hi a lo pawm tawh a ni. Rapunzel-i chenna hmun a thlen dawn chuan aw hi a hria a, a hriat hnu ang hlein a hria a. Aw lo chhuahna lam pan chuan a kal zel a, Rapunzel-i pawhin a lo hria a, tap chungin a lo lawm a, a awmah chuan a lo bei thlawp a. A mittui far hnih chu Lal fapa mitah chuan a far a, Lal fapa mit chu a lo var leh ta nih chu. A hma ang bawk a fiin engkim a hmu leh ta a ni. Lal fapa chuan Rapunzel-i chu a rorelna ramah a hruai haw a, Mipuite chuan hlim em emin an lo lawm a, Lasi pawh khan a rawn ti buai ngai tawh lo va, rei tak chhung chu hlim takin an awm ho ta a ni. Khati zawng kha a ni leh ta a, ngaihnawm in tih ngei ka beisei a, min lo like sak a, min lo share sak a, min lo subscribe sak turin ka rawn sawm nawn leh cheu ni e.